Le, hei vawiinah Hebron PYD a kan hruaitu hlui te, sul lo sul hmangtute nen inkawmna hun kan hmang dawn a. Tichuan, hei vawiinah hian kan vaiin kan kim vek thei lo va, engemaw harsatna hrang hrang avangin kan tel vek thei lo va, a lo kal chhun chhun te chungah kan hlawm em em a ni tih kha kan han sawi hmasa duh a. Vawiina kan hun hman tur hi a hmasain Pathian hnenah kan hlan ang a, kan hun te min hmansak turin tuna nu malsawm kim i sawm e. Lalpa, vawiin ni hun tha min siamsak leh kan lawmi hnenah lawmthu kan rawn hrilh a che. Vawiina kan kawm tur te introduction kan han nei hmasa anga an hming ka sawi piang hi kan ban kha lo phar ila a tha nge upa a rawn nghak a ani hi Hebron PYD a kan president hmasa ber a ni a aw nizing kha kan lo sawi lo a Hebron PYD hi May ni 23 1994 ah khan a lo ding a ni kan president hmasa ber upa a rawn nghak a ni a. Unaupa rawn ding lo va. Umm. Ani hi kan secretary hmasa ber a ni a, tin, Sangha Zukua sawmkua panga leh sawmkua paruk ah khan secretary hna hi a chelh bawk a ni. Tualupa si Rodeng a. Umm. Ani hi kan vice president hmasa ber a ni a, Sangha Zukua sawmkua panga leh kua ruk ah khan president a ni a, Kua kua ah pawh President a la ni a, sang sanghnih pakhat leh sanghnih pahnih ah Vice President a ni bawk a ni. Tualupa Lalrinchhuanga a ni hi kum sangkhat zakua sawmkua leh pakua leh sanghnih chung khan Secretary a ni a, tin sanghnih pakhat sanghnih pahnih ah Secretary a ni bawk a, Kum 2003 ah Vice President hna chelh a, 2005 ah Secretary ni leh a, 2009 leh 2010 chhung khan President hna a chelh bawk a ni. Unapal Rindika a ni hi kum 1995 atanga Kuarukah khan Assistant Secretary a ni a, tin 1999 ah khan Vice President a ni a. 2003 atanga 2014 ah khan Vice President a chelh bawk a ni. Tunah Lalthuthlung Liana aw hi nichina khan lo sawi nghal awm tak a ni a, ani hi kan Assistant Secretary hmasa ber a ni. 1994 kan din kumah khan Assistant Secretary a chelh a, tin Kuanga Kuarukah khan Vice President a ni a, Kuasarih Kuariat ah President a ni a, tin 2002 ah President hna a chelh bawk a, 2003 ah Financial Secretary a ni bawk a ni. Unau Nulal Nunthari a ni hi kum 1995 atanga kua ah khan Treasurer a ni a, tin kua sarih atanga kua riat ah Financial Secretary a ni bawk a ni. Unaupa Si Vanlalkang lova. A ni hi kum 1995 atanga kua ruk chhungin Financial Secretary a ni a, tin kua sarih leh kua riatah Treasurer a ni a, 2004 ah President a ni bawk a, 2005 atanga 2006 ah Vice President hna a chelh bawk a ni. Chuan englo atangin tan ang u aw. A tirah khanin PYD kha kan ding hma viau a. PYD kan din chhoh tan tirh lai velah khanin engtin nge tha lai kha kan lo kal tih kha kan President hmasa ber khanin min han sawi hawn sak vel a, a kan tha awm ve. PYD kan din chhoh tan tirh velah khan. Ni kha kan han ding a tih kha min ruat ta a hriat hei ta deuh ka hret tam ta lo riau mai a amah chu ka hriat chhunah chuan hei kan tang ve nasa a ni umm thalai te ahh enge ni intih phur na mai bakah thlarau thianghlim an dawng lo tih te kan hlau a biakin ah te hian ka tih lai chuan ihh puan in ti tlai la paina puan in kan zar lai tah hian sunday tlai te hian chawhmeh tawngtai te kan nei a a chang leh kan inkai kual pet pet ti khan kan tawngtai a tiang kha kha kan tan ve dan kha a nia tin kan committee tih chu ka hriat khawp mai kan committee tih ka hre tawh che kan hu ria thalai te ih kan peng bawk tih kan tih lai chu kan lung rual khawp mai a thalai te hun kimah kha ka inpui tawn a. Amah chu ih keimahni chauh kan nih vain bial budget tih te kha kan la nei ve ta chuang lo va tikhan thawh lawm kan neih kha an bawng ve ta mai kha niin ka hria. Tin, kan hriat thui lo Pathian chhan chu Kuali kum tawp lampang September te hunah khan Aizawl lamah kei kha min sawn thla ta maw? Hei sawrkar hna te kan kan tih avanga thil ang hriat ka nei thui ta lo khawp mai a. A hnuah Kuai Saria kan rawn chhoh leh kha ka hriat chu ni leh mai a. Ka dah hman chuan Kuai Saria te khan chuan Tual chhungah eng a ni tual upa bawk a kha hian min han thleng ve a chu chuan tin nakinah remchang chuan he kan din chhoh lai Zirupc kan din chhoh laia keimahni thil rawn ve te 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 pawh la sawi na hun awm tur kan ngai deuh ka chin hian mai ta che. A nih leh kan hruaitu hmasa ho te khan min chhang tur ah ngai ila khang PYD sangkhat chukua sawmkua pali kuma a lo din ve khan member kha engtin nge member fee la in membership fee la in tiang khan in inziak lut ve a mi? Aw membership fee engzat nge in lak ve chu ngai chuan? Cheng member member pakhatah cheng khat kan la maw? Chuan ah ka chian em em na chu Kuali finance book kha kan en thuak a tah chuan a nawlpui chu inziak tawh lo a a tlema member lut hnuhnung deuh a ni ang chu eh nu Ramsangliani fanu leh fapa unaupa Ramliana leh Lalremruati. Te membership fee cheng hnih tih kha ka hmu a ta tang chuan ka hre chiang ve a ni. Chutah chuan a ni leh committee member te tiang khan in inruat chho ve nge engtiangin nge in kal dan kha khalai PYD kha. A kum khatna Kuali kum. Kuali kum chho ah khan. Kan ruat ve e kan committee ve thin tih chu ka hria a. Hawi zai kan committee tih pawh chu ka hre tawh chhung lo a, kan la chu a tam lo tur a ka hriat chinah chuan a rei lo a kan committee ngei mai a. Chuan Sangkhat Zukua Sawmkua Pali kum chuan ti leh ta ila PYD hran pain inkhawmna tih ang te in nei ve em? Ka chiang lutuk tawh lo PYD inkhawm kha chu kan nei in ka hria a, a kual hi kum tak kha chu ka chiang lutuk lo a, mahse PYD inkhawm chu kan nei thin. Heta biakin kan sak thar a ni tawh ang a tiraw Pu Leisang in a ni tawh lo ang a chu chu. Umm a. Biakin sak thar a dap rap in kha a ni mai chung pawh kha dap pawl a ni kha lo ang leh kuali tak kha chu an chhuah kuali kha chuan biakin tum hi kan lai rei khawp mai a kan inkhawm a nih pawn rei kan inkhawm mai PYD kha inkhawm kuali kum ah tlang a maw Kuali kum tak kha chu ka chiang vak lo. Thalai khat lak an tam hria tih ngai kha. Chhungkua kualin kan tlang deuh tlangpui. Kan lo inrawlh lawk a rem. Zero zero. A bul thum tak tak atang khan kan hruai chho dawn a kan kalsan thui ang tih kha a lo awm ve tho a. Ka hriat dan ka rawn sawi mai dawn a. Tih pawn ka chiang tawh bik hauh lo va. Amaherawh chu hei vawiin nia an thiante ih rawn kal lo te pawh an awm a. Khatih hun laia min phurpui ve tu ka hriat chian em em U Mawia pawh U Hmingmawia pawh a rawn lang lo a hei vawiin hian. Kuali kumah khan ih hetia mumal deuha Kohhran ina PYD hruaitu rawn form hi chu General atanga Kohhran in form atang chiah khan niin ka hria a. Khami hma zawng khan Kuali kum chhoah khan awmze nei lovin eng emaw chen kha chu kan kal ve deuh deuh a ni. Tah khan heti ringawta kal hi chu a tha lo ve an kan ti a, U Mawia ho khan rei vak lo kha chu kan inthuar khawm ve niin ka hria tha lai hming ang khan. Chutah chuan. Assistant Secretary a awm nghe nghe a, ka la hriat reng chu ma Zuali tena kan committee kha ka la hria a, chutah chuan U Mawia President a nia a chair nghe nghe a, U Valroa hi Secretary a nia, e tun tum chu han ziak ve teh a ti nghe nghe a, ka ziak ve nghe nghe a ni, a kan ziak thiam lo lai leng khawp a ka vawi khat tihna a ni chiah. Puma thu hi ka bulah hian a thu a, a zia dan tur te kha min hrilh nghe nghe a. Kha kha ka la hriat reng kha a nia, amaherawh chu khatih hun lai khan eng ang kha nge kan kal phung. Ih a bial nge a tual chhung nge tih vel bawr ah kha chu ka chiang bik tawh chiang lo a, kohhran inform hma a ni awm mang e ka ti ta deuh a, ih kohhran emaw mumal deuh a ih PYD ruang ama rawn din chho hma niin ka ngai ta deuh a ni. Khalai kha ih kan sawi lang ve duh hrim hrim a nih chu. A tirah khan maw ih Nurin Thangte inah sawn ka ti inkhawm hran hnu khan lawk khan kan phur a ka tih lai te chuan kil te pawh kha committee dang khan kan tel ve zel a thalai hruaitu a kei min ruat a chulai chuan ti ta ila a boruak a han chhe dawn. Kohhran committee te khan awm intih ve na deuh thak an ni emaw tih pawh a boruak a boruak mai te te a ni. Ka hriat dan chu maw kan inkhawm khan hmasak ber khan Pu Zathang fanu ram thianghlim chiah hmeichhia kan nei a ni. A nei hian thingpui a sem auh auh mai a, chulai chuan keimahni ang rual pawh kha ma thu reng hi chu kan awm mai awm mai inkhawm khan mi tak kha chuan Helaiah khan umm phulai awrh a thusawi ka hriat reng chu envelope sen pahnih emawni hi lek chhuak a, hei chiah hi he khawng vawk fung nen hian hei chiah hi North East India atanga kan chhawm luh a ni a tih hi kan la hre reng a ni. Chuan helaiah khan zanah te eh khan in lengkhawm ang inkhawm ang tur em ni si lengkhawm ang khan kan kal reng a. Ih chulaiah chuan Sunday school neih te pawh a tha tin biakin hi ngaih tur an a tha e tih khan thalai te pawh kha eng nge te kan ti a thawk an ti mai dawn a mi a inruat deuh chuk chuk ni ber khan ka hria a ih chutah chuan biakin khami eng nge helai kan mizuai lo te an bia tih khan biakin Sunday school te pawh helai pi chuan tuna pu Suanhmingthang inhlui ta in buah tak hnuaiah te pawh khan Sunday school an kalh kha maw naupang zirlai zirtir lo ringawt a tha lo ka tih khan khan in form ang deuh rup rup khan kan kal a kum sang kha zakua sawmkua paliah tak kha chuan PYD hi inkhawm hran awmin ka hre lem lo a a chhan chu kohhran pum mai khan kan chhawr boruak khan min hmuh a. Inkhawm kha ni zan tin ringawt mai a ni. An ri hut hut reng mai a. Aw chuan mawi tut tut khan ka ru khan in ka hria a. Marawh chu hruaitu Sunday school zirtirtu te PYD hruaitu ang te kha chu ruat chu an awm a. Hei Pu Rohan te pawh kha an ni a. Keini tak kha chu ka lak chuan PYD ah chuan kan zuk in hmang vak lo va. Marawh chu Kohhran ah khanin boruak a tan em avang khan ih. Kan han tal ve kha ni mai a, khalai kha Serchhip ah khan eng district conference ami awm kha mikhual te pawh khan han chuh ve kha chuan mah reng emaw khalai te pawh khan PYD chu kan kal ngei tawh mai a, chu chu khalai boruak kei ka hriat deuh dan kha nia tin hnatlang engtik lai pawh khan zan khan hnatlang kha nia a thei thei na chu kan kal reng mai a tiang deuh kha ni mai ka hria rei ta deuh a chiang vak tawh lo a. Sanghnih aw, sawmkua pali ah kha chuan PYD tak kha chu ka la inkhawm hrang lo mai thei. Chu chu ka hriat dan deuh a ni. Chu ka ka hre leng a, ka hriat dan kha a dik bat lo vek a ni. Hruaitu chuan min ruat ngei kha kha tikhan min han ruat vel ta kohhran committee kha chuan an hruaitu kan ni ve a, thalai chu kan inhuaihawt tha a, tawngtai te pawh kan nei tih kha. Chiang deuh kan sawi theih chin chin tur a ni. Kan committee pawh kha committee kan nei tih chhiat chu khawi nge tih kan hre ta lo. Ka va kan din nia. Tin, lehlamah chuan inkhawm PYD te kha inkhawm kha kan nei lo mai awm maw tih kha rilru chuan a awm a. Kohhran kha kan dik chiah chuan thu thar an nei a khaw lamah an ral leh mek min lo ti bawk si lehlamin ral tura min dah lai a keini emaw tia khaw lam note. Mizoram lama min lo pawm theih loh tak khan kan mang ang kan kan mang ang kan mang ang lo e kan mang ang ka tih ang kha a ni tawn chian avangin enge helaia bawk bawng ek rim nen khan a inkhawm laih kan la hriat chu a nia nia chu chu kan dinhmun a nia khami ni tura kan kalkawng a thui ve riau asin le chuan hian. Kan sawi lang tang a khi kan inkhawm hran dawn khan i sawm pali zah tlai hian zan hi committee ngun ti a beisang teh hian committee dawn a pu tuna pu pu leh thum a chu u zawm hi nen khan dika pa nen u zawm hi eh pathum a kha i rawn sawm chho dawn nia ka ti a sawm kan rawn kal har kan ti kan ding tin in kan chhuk tawk leh kan kal a chulaia eh. Pu ball te in bawr vel saw ka ti hian hnung hian rawn kal a zawk ni chu aw i rawn i rawn hrawm em ka ti a a sawm ta lo a lo ti phawt ru a ti tih a rawn ti a ehe chutah chuan ka ring hlauh Pathian thu hi a rawn thleng a hlau leh khur chu kir leh rawh se chu chu tak hian a rawn thleng a. Thil sawi zawng pawhin ka rilru hian mi la hneh tho mai ni. Kan committee a Mingmawi pa hi a thu siah siah a, hei thutthleng hniam thutthleng te hniam tiang hian ka thu a, ka khup phei khawng lek lek tawh mai a sawi chak lutuk tawh a, ka sawi tur chu kha ringawt kha ni mai, ka mi sawi tur kha ah ka rilru khan eng thil dang a awm lo le ngaihdan siam buai hian tih ka ding ta phawt a ka sawi hmasa ber chu kei ka ngaihdan chuan ah ka ril leh ka rilru a rawn thawh dan chuan hlau leh khaw chu kir leh rawh se tih a ni mai an ti ringawt a inkhawm hran hran la rawn bawk si lo a kan ngaihdan sawi turah khan a hmasa berah khan. Kha kha kan chhuh chhuak ta. Chumi i sawi hun tak chu inkhawm hran Ma ma deuh aw. Naktuk ah ka inkhawm dawn naktuk chu naktuk zan in tlai zan in a kan sawi khan a inkhawm hi tha lo ami i rawn awm hmiang i sawi ho u an ti a nia inkhawm hrang u aw tih pawh an tih hma khan a hmasa ber a ngaihdan sawi tur chuan a kei chu ngaihdan chuan hnai leh kut chu kir leh rawh se tih hian mai kei pawh ka hlau a. Tih chuan naktuk hian inkhawm lah ka rawn tel lo ka ti ringawt mai. Ka dawn dan kha ni ni se maw. Chu chu kan kal kan kal a tih kan tih khan mi dang tam tak pawh khan hmun dangah khan kha thil kha an lo intih chakna anmahni lo dawng ve te khan awm ang. Hei hi kan Mizoram pi dinna din thar nan serchhip bik a ni ka ti chu. Kan thupui ka inhnahna ni tlat hian ka hria. Kan hlau lo, kan khur lo. Min hmusit mahse kan tam lo kan tlem. Kan inhnahna te chu kan suah suah lo reng reng. Tin a tirah hei khawm hranna tura kan han ngaihtuah dawn phei ka rilru phei chuan eee kei miin ka inkhawm hran chuan min hmusit anga mi tau nge mi huai kawm bawl min ti anga tih reng reng ngaihtuah khan keimah hi ka rilru a insual a insual mai a ni a theih awmzia chu inhre mai anga sawi lamah puia puia laka inkhawm dawn khaw lamah chu district conference a nih ta individual rorel kha sunday khan ah pastor sanu te an lo tling ta bawk si lai hian Pu Hmaipa te, Pa Biaknginga te, Pu an boral ta a, Pu Thankam lo thung. An thu dum dum mai a, an tawng lo reng reng a, hla pawn sa lo nia ka tih lai hian maw. Khatiang kha a boruak a nih vang khan hei bula Pathian fak chu a rem tawh lo a ni tih kha rilru lian deuh mai kha vang khan chu inkhawm mai hi tih chi mai tawh dawn a mi. Tin leh eh chulai kan mihlim an pui mi kha khan a ho a. Zia an khelh ah khan mimawi te bang lai te kha a han nek a nek a a sik e si ngawt ngawt a kan inkhawm hrang ta cheng a e hei hi thiah ngai ni te kha an sik ho hi an chhiat ta vek mai maw chu tih te kha a lo nia a rau ve riau a chumi chu kan inchhuah te chhan a nia a chung te pawh chu rau leh kut kil ang se tia kha thu kan tawn kha Lalpan Malsawma kha kha. Mi ti chak tu keini April tia inkhawm hrang te ho kan in nghah na tur ni ta hian he keimah chuan tun thleng ka rilru a ka sawi chang pawh hian keimah hian a la nung tho a ni hei chu. Chung laia ka hriat chak ve deuh pakhat chu ih khatiang khan an han inkhawm hrang a a china kha a ka sawi ang khanin mi tau nge khatianga tau chhuak kha ngaih te pawh kha in awl ve ngawt ang a hun lai khan. Khangah khanin kha hmuhsitna chi tin reng kha in dawng anga tawngkam ah te pawh hei kan lo hriat danin lei khi tih te an ral leh mai ang saihnuna pawl leh sanga pawl tih ang te hetiang khan ri nasa sia khangah khanin eng nge nangmahni ah hlauhthawnna zahna ti mai tih ang khatia Mizoram UPC heti laia an inkhawm ang zahna ang chi te hlauhthawnna ang chi te kha a awm ve thin lo maw? Ngaw ka lai khat ka sawi kai vek ta khatiang boruak kha a awm a Mizoram UPC a heti kei ka kal hma hian. Sunday School zirtirtu hi kan ni a, zirtir thu thu erawh naupang kha chumi zawh kan inhnial dawn nia tih kan ti a, naupang kan zirtir zauh a kan inhnial thin a, ih Saihnuna pawl leh Rinsanga pawl tih kha an inhnial thin a, khami hma khan an lo inkhawm hrang tawh hetah chuan. Chu chu kei chu senior kha keimahin min ho tir a, keimah chauh thawkpui pawh ka nei lo a, thu an awi lo, an chhuak chih a, nang lo ho teh an ti a, mahse ka tih lai kha kei ah Pathian thlarau in a min awmpui lai a ni, senior ka ho an sual si thu an awi lo in hei an tih kha tumah ka tih ka ho chinah chuan. An awm lo. An fel em em a thu hi an awih vek mai a ni. Ih ka chhuah dawn pawn sawmi Pu Rothangpuia in kawt step thlah chhun an lo awm kim vek a, senior ho kha tlai deuh ka kal anga an ni chuan inkhawm lo tan tawh se la Mizoram UPC ah khan insawn tawh dawn si a ka ti a, tlai deuh ah mi inkhawm zawng zawng a kal zo tawh tih khan. Ka kal ve chauh a, ni an lo awm kim vek mai a, chhuk ro inkhawm tan hun tawh kei chu helamah ka inkhawm dawn tawh lo helamah ka phei dawn ka ti a, tun chawlhni chauh min ho leh erawh an ti a, ka kal tlang chho ta min thlir liam thak mai senior ho khan ka ti nghak a boruak kha a ni ve a, heta kan insawn khan. Camping kan sawi kai duh mai mai tuna Sawmtei sawi kha camping Mizoram UPC in kan nei dawn a, khami camping te kha Serchhip khaw pumpui hi a khat a ni, ih bike service kan nei a, New Serchhip atangin New Serchhip kan va thleng a, hetah Sailiamah inkar zawng zawng veng dangah kan kal bawk a, ih. Vangloa te nen hian kan nei a, i ke ke pa kha a aw tha chhir pa tereuh te a kha au tu ah kan hmang a, Mizoram UPC in camping kan neih tur kha Serchhip khua ah hian a khat mup mai a, tichuan kan kawta kan awm lai khan North East Indian upa pakhat khan lei khi ho a rawn ti a, keinin kan khi lo kan ti a, in khi a ti a, kan khi lo kan ti a, kha kha kan in kan khi khi tih leh khi lo tih kha kan inhnial ta, North East upa kha tawpah chuan a ngawi ta, a kal ta nal nal a, ih ral leh mai kan hlau lo, ih. Lei khi min tih avang khan kan zak lo, mah chu kan thin a rim ve zawk a ni thin a. Khami tum khanin a mihring tak khan rawn ti viau se keini kan la tha lai hria han in nuai deuh te pawh kan chak deuh rum rum a maw khami boruak khan pakhat sawi duh ka nei a khi unau numa zuali thingpui dawr siam lai khan kuali kum tho kha nia thingpui dawrah khan kan chawl a chuan thingpui te kha Mazual khan min saw sak min present ti ta a u kan north east lampang thalai tur te emaw kha an rawn chawl lut ve a tikhan kan sawi kan sawi a umm ih khatia sawi luai lo luai lo luai luai lo khanin a inchhuakin sawi ang u. Ka tia kan ding deuh phat a, kei kha ka lehkhabu chhiar pakhat hemi Mizoram kan chhuah hma hian eng eng emaw boruak hi a lo thui tawh a headquarter lamah khatiang chanchin vel ziahna i ti mai teh ang min hrilh rawh a chanchin tih hi ka chhiar chhuak dap a khata tang khanin. Eng eng emaw hi ka lo hriat ril ve ang reng sia a, khat atang khan kan sawi tan a, ka sawi famkim ang reng sia ti mai teh ang, Pastor Arnold Rinsanga tih vel daih atang khan a lo intan tawh sia, khang vel kan sawi kha an ngawi ta dang mai a tih kha kan sawi ril ve leh mai mai duh ni chu. Chu. An chhunzawm leh lawk a, kan camping kha kan hlawhtling viau a, in thar te pawh kan nei ve teuh a ni. Pathian malsawmna kan dawng ang camping ah khan. Rawh aw chutah chuan tunge speaker a inhman? Zoramthanga. Upa ke Zoramthanga. Chuan khata PYD kan han ding kha kan phur khawp hlawm mai a. Hei unaupa Hrangvela kha ka tih lai kha chuan unaupa Vela pawh kha phur ve viau a. Pastor ha laian hma hruai rawh se, lam hma hruai rawh se kan ti a. Ih lam hma kan hruai tir a kan nem khat tawh tawp. Pastor ha lai tih kha lar viau tak kha maw. Kan phur hlawm khawp mai ka tih lai chuan. Tichuan, hmana heta ka sawi tawh tho, hnatlang kan nei a, kan phur tlang hnatlang te pawh kan tam, lung kan kar kan kar teuh mai a, Pu Vanlalchhawma hian in lung chu tip khat ka lo la phawt ang a, a tha anih chuan ka la vek ang, marawh chu that loh chuan tip khat bak ka duh lo ang a ti, kan han pe a. Ka tih lai khan tractor trip khat kha 300 a nia kan hnatlang a iral kha 400 ni bawk si an han chawi belh a bul tan na an han chawi belh nghal Chuan i sawi zo em? Aw sawi rawh. Khami kha kan sawi chhun zawk zawk mai a. Biakinn ah khanin kan hnatlang report kha pek a ngai sia Kohhranpui Inkhawmna khan POD hnatlang report kan pe a, vawiina kan hnatlang a POD hnatlang han tih pawh khanin naupang hetiang chen te kum li kum sarih kum riat kum sawm tih vel vel kha thawk chhuak vek zel a, chuan Kohhranpui inkhawmna khan report kan pe a. Kan thawh chhuah chu cheng 300 a ni a, kan eiral cheng 400 kha tin dawhsan pui inkhawm ang kan mai duh. Ih ka sawi lak loh laiin kan sawi leng a, secretary hmasa ber kan i pawl dangah thil dangah NGO ah la inhmang ngai reng reng lo kha ka ni. Committee minute inkhawmna kan chhiar chhuak a. A tirah kha chuanin inkhawmna minute bu han ken luh te kha ka zak a, ih tlaiah hianin kan minute kha a nihna ang angin paper ah kha ziak chhuak a, a paper hi ka keng thin a, chuan kan hruaitu thenkhat te leh upa khan upa thenkhat khan a a zahawm loh em em paper kha chu ih a minute bu khan ni dangah chuan rawn keng tawh rawh an tia, chutiang chuan minute bu keng khan. Minute te kha kan chhiar chhuak thin a. Tin ni chin a PYD committee member chungchang kha kan sawi leng a, khatiang ai boruak kha chu kan kan phur thu kha kha kan hruaitu dang te pawn an rawn report a, kan phur em em a. Hei kan president hmasa berin a report tawh ang khanin inkhawm banah te inkhawm loh zanah pawh sawtah A tir takah chuan Turinthang i te inah sawn khuangte kha kan chu khuangte ber nge pawh ka hre lo tah khanin ih thalai ho kha inkhawm banah pawh han haw mai kha kan ui a ni a tir tak chuan ih inkhawm khawm leh inpawl khawm kha nuam kan tia eh kan zai ho thin a ih a nuam kha kan ti em em a. PYD a rawn in tah luh ve te leh rawn tel ve kha tha lai zawng zawng leh a tlema naupang deuh pawh khan an chak a ih chuan committee member ruat sa bakah khanin ruat belh kha kan nei ta chuan kan minute heng mite hi committee member ah ruat belh an ni tih a kan sawi tur kha anmahni khan a dik tak chuan a member ah committee member ah min lo dah ve deuh. An tia kan phur em avang khan nuam kan ti vek ta a ni. Chu chu a nihna ang tak khan kan sawi ri ta heng mite hi committee member nih ve an chak avangin ruat vel a ni kan nui ta dur dur mai chu ni tum pawh chuan khan te kan sawi ri leh phawt ni teh se khan. A kar lak kha kan chuh leh lawk ngai.